ton siat lor khom puro lo ma thil ton eng tik kum nge ani chu ka chiang ta che lo kum sang khan zakwa somruk pani malam kha chu ani ti kala sia kan khodaya chuan sakain fe hong abai thu chu tlang au hian alo au ta lo lova kan siat vele chuan ka then panin chuan rang takin khodai lampan chuan kan tlan ve nga la a hmun kan va thlen chuan rin ain mi po an la tam lo viau mai kan khowal upadeu te chuan sakain kan khopa a hnu liam na lampanga chuan a thleng ma sa piang chu an lo tir liam ngal zela keini po kan then phei chuan kan liam zui ve nga la thui po kan la chuk man lo kan ma chuan panga vel chu an liam to ni hian an soya kan thalok loka chu tianga kan man mo thak viau lai chuan kan pia dewa chuan na tuari chu kan sheta a ka thian pa chuan solama so na tuari lo chuak lat mai kalte I phei te ang atia rang tak chuan ka thian pa chu ka zui phei ngal ruwa hi asur de useng seng maya duang po chuan a man mo thei me ulo a hmun chu arem lavin oi bak bahai ve tak mai hi ania na tuari kan hriat po chuan na ativiau ti hi arum dana tang chuan a hriat theia a o ron chu ka tang chuan mi pa ni ti po chu hai ruala ni lo kan hnai phei zela a bul kan va then chuan alo mu a kan khopa pakhat sakai na hnu liam chu alo ni ama hi patling to tak kumsom li ral kai to ani nge a ke chuan kapu I englai nge na tin ka han zota ma se min chang lem lo arum ngai chuan arum dar renga a chaw hle to ti po chu a om dana tang chuan a hriat thei ala tlai lo nen tlangwal in om chu an om vak lo nge ni thom dang po chu are ang reng viau le ngal thom kan han hriat chuan helama pui kan ngai din kan awa kan khot langwal an lo ni an lo thleng phei rang kher mai kan khopa hliam tur chu a zon na te siamin fe kong lama chuan kan zon chawa kan mi zon la chu mi zopa po palian pol alo ni nen kong mu mal lova han zona chuan arit nek mai le ngal alan dana chuan akile lam chu atliak ni in asiata azoi vek maya kawa en chuan rume tilo chuan min lo mel kur zel mai le ngala ka hriat chian ni ma se aruk tak chuan ka hlauril rukhop mai ma se hlau angalan chu ka du bik lova han en reng chuan adam chhuwa chu arin om lovani kan zon chung chuan arum reng maya chuta kong kan chuak trep tia chuan ka ve en le chu karin lo lutuk mai hian min lo en ki hawa min la nui vur zui ka hlau chuan a zona chu thla lokatlan chiat chu ka du ril ruma ma se midang po an tlan chiat lem lo awang chuan kala zon ve shramani ka han en kual vel chuan midang chuan an mu ve lo nge ni an kal ngai reng chuan an kal mop loma kong kan han thlen chho chuan mun rem lai dewa han ngatin kan han siam rem chu aban veilam po chu alo tliak tel chu alo ni kanin zon chu analai hi sakei na hnu liam na chaklama kanin zon chu awang chuan tlangwal no pangdo te chu kanwal upa te kautur chuan an kal ngala tlangwal chuk thla chu alo kir mai lo nen kan vai chuan chuk thlain tuite kan zuk in zoka kanwal upa te nen chuan kan chhaule ta chutia kan mi zon kan da na kan han thlen chho chuan kan mi zon ber chu alo om to ho lo maya angai na chu kan shelo tlang khop mai a hliam en khan ma ania hanin sa sang thei rual chu ani si lo nen amak hle mai ti bak chu han soi tur vak po om lovani abul vela chuan alo lumson ani lo mo le ti in a zon na kan siam bul vele a thlang deuh theng chuan kan han en kol dana ma se ma khop mai kan mu zo ta reng lo midang hian an ron la niang han tingot donila a zon na kan siam la chu ala om thap loi boxi han zong thale in reife kan zon hnu po chuan kan mu zo ta lova sakain a hnu liam na lama chuan kan chukle taringota om po chu an lo tam to viau mai kan mi zon pa bo thu te kan zuk suya mak chu an titlang hleani chu tianga mak ti thu kanin shil lai chuan kan mi zon pa ngai mai kha thlang lam atang chuan an ron zon chhole si alo thi to le ngala an mun te an soi chuan a thlang viau maya then khat chuan dot suya riak min ngaya ma se azon chhotu kha mi panga lai kan ni nen dot kan soi lo ti kan walu pa pakhat atel ve nen ani chuan kan zon chhodan zong a han soi chuan a chiang ro pui si kha kan mi zon kha ramhuai em ni ta ang
an lo thlen chho chuan kan mi zon pa nen chuan an hliam tor na hmun po alo inang chia chia hlom mai le ngala kalau zon ve ngot kha tunge ni ta ang ti khatun thleng hian kala in zot fo thin ma se chan na ero om chuang lo Ramhuai nge ni chu karing ari dan em ate khan Ramhuai lo thil dang han pu tur hi ka shelavani ke chuan ka thil ton dang ka han soi le anga he kan thil ton hi tun thleng hian kala thei ngil thei lo ngai tuat chhuat chang hi ala tam viau mai kan tlang wal chu tak tak ma inti pale ram hnuai lam ngai na thun lai ania narum em kan nu le paten min la thotir ngai lem lo boka kan hun ol nei ang anga hi chuan luilama te kalin chak ai te kan khor ve thina nuam po kan ti ve thin khop mai thian ho tam tak om ve ma ila in kom ngai bi hi chu kan om ve diat diata keini po chhona le nging lawate nen chuan kan in kom deuh bika khoya po kaldonila tuma bang lovin kan pathum hi chuan kan in zui chot hiani mai in fiam na le ram kalna nen lam kan in zui chot maya tu dang hi kan ngai bik lem lo voi khat chu chepei manglo hian kadam lo ve tlat maya ka khosik chu asang viau le ngal ka khua asik to hi chuan ka tlun deuh reng mai boka kanu hian min ompui thinin min enkol deuh chuta khang hun lai kha chuan dam doi tha te ala om ve lem lo nen ram hnim dam doi kan riat ang te hi in enkol nan hian kan mang mai thina keipo chung mang chuan kanu chuan min enkol deuh chot mai ka thian te pahnih po hian an man changa piang chuan min ron tlo zia thina kabula te hian ron thu in min ti hlim tum chuan ti te chu an han vor viau thin na a ka khosik ten min thla meu lo wang chuan ka ti pui pe ngai meu lo chu tiang chuan chol kar ni te meu chu khum bet chuan kadam lova ka chaw zel nen ka chung te po an mang ang ru hle mai engma la chu ka ei mu mal thei der bok si lo ka pa ti ngai na shelo chuan tumbule chak ai hi den polin atui chu min in tira chu ta tang chuan tlem chuan ka zia om chho vele ta a cho te po chu ka ei thei sot viau mai ka thian te pahni chu tlailama hian lo lengin engei ei chak naktuk chu ka zon sakang che ti in min ngai tu zia chu an ron soya ke chuan chak ai kam ngei mai ka ei chak ka lo ti a chona chuan lungai reng su naktu ka nging lavanen hian kan wa zon sak don se nia alo ti ngala nging lava po chuan ni e naktu chu idel lovin kan wa kalanga idam vele kan kal ho le don ania kan wa ho photange lodam zel to ro tin min ho san ta a atuk zinga chuan an lui kal tur chuan min ron tlo koya nging lova chuan hei ichak ai ei tur kan wa man dona kan wa kal hanin lo trap reng su a han tia kanu le patenen chuan kan nui dar mai kanu chuan nging lo in ha bik lu tu ka nge adam huna in pathumin in kal le mai dona lom hei in thian pa po adam to em hi mole a han ti moya ma se ka thian te pani chuan kanu zual enge ha na tur om tlangwal kan ni ve to hi ti in tlangwala an han in chal chu an zak le no nge ni chona chuan tiro nging lo ikal tiang ti le chua chu an rola an kal tangal nal nala kanu chuan han nui varin i thian te pahnih hi chu an fel khop mai ti in a thlir liama tlaidar thum bor vel hi aniang ka thian te pahnih chu lo thlengin an chak ai man chu min ron pe a kanu chuan oi in van man hnem em ve a ai zo seng don hleinem hon ver u a han ti chuan ka thian te chuan nuzual angai lo kan thian pa ta na kan man sakani a anei vek turani ati deuh tlata wang chuan kanu po chuan ti vak ngai na chu a shelawa lom tak chung hian kanu chuan ka thian te chak ai min ron pek chu a chhum ta ngal bora chu ti lai chuan nging lawale chhona chu kabula chuan lokalin nging lawa chuan siam lian chhona hian chak ai mak deuh mai amana an huana kan khoya idam vele ien ve don ania amak zia chu ke tang hi anei mi lawa bopui zong chu neya a bopui la chu alian em mai le ngal a hmul hian a hmul dur mai ani tuma po kan la mu tir phal lo chhona te huana kan da a i mu ve khuna chuan makiti viawang atia ke chuan awamak om ve chu tiang chak ai te om thei don em ni loda thatat ula naktu ka kalo en veang chu tiang chak ai chu ka mu ve cha ka lom katia ma se mak tak mai hian chu mi zana tang chuan ramhuai ti boyang hian chhona chu a boy ta a
chona chanchin chu atuk zinga chuan nging lova chuan aron suya chutia ka hriat vele chuan min hruai thate ka zukmu ve reng reng ti ang ti in nging lova bula chuan ka tia nging lova po chuan min hruai thave ta ngala kan man mo theilo nen kan kal sot lo viau mai chona te in kan va then chuan chona chuan min lo en wangin min lo nui vur maya amit meng ka han en chuan chona chuan min she om po hian ka shelovani chutia anui vur chu voile khata atop thuta maksak tak mai hian arak chel chu mai keini chuan ti vak ngei na kan hre si lo chona enga tinge khati om tak ka han ti chuan min ron en la in lung che em mai hian atable ta zoi maya abula chuan ka vakal naya chona min chi em ka vatia amit menga chuan min she om po chuan alang lo a chan po chu min chang chuang hek lova chona nu chuan chona I thian pa siam lian a local hi ishelavem ni han ti in amit tuite chu aluang ngei mai alainat om tak zetani chona la chu om dan ngai chuan omin anu traple atong po chu she om chuan a om lova a om ngai ang chuan a om chara a che du ei lo chona nu beidong lutuk chuan siam lian I thian pa ve hi zong a har chuak to don lovani hi I chome tur anwa zong alo hona tangkhan hetiang hian a om to ti in a trap zoi maya ke chuan thil ngai to chhuwa chuka nei ta an chak ai mak tak man an nei thu an soiwang kha ani chuka ring tatlat maya chona nu bula chuan kanu chuan khamini khan chona te khan chak ai mak tak mai an mana ketrang nei lovin bo pui pahni chawane ani oma a bo pui po chu a mul dur ni nan soya chu in huana hian an da thanghe nge ni ome ka han ti chuan kanu chuani chuan chu khoila ya nge an da aron ti ngal vata ke chuan kanu chuan an da na ka sheve mi alo nging lawana shi ang ka han ti chuan pona tlan chuak ngalin kanu zoli chuan an pa chu awashila pona nging lawalo om chu an lo ko ngala huan lama chuan an lut thazui ta ngal ke po muang chang chuan ka chuk ve bok nging lawan an da na lai asoya chuan chak ai chu alo om ta reng lo maya ke po chuan ka thei ang tok chuan ka lo zon pui ve bok mun shan kan zon hnu po chuan kan mu zo ta reng lova akal bo to ani ringin beidong tak chuan kan chhaule ta hloma keini po chuan kan hong san ta hriani ke po karte an veile meu chuan ka pa ngai le war to a chona ero chu a chetel tel mai atak sa te chu ate zongin athang mati mai turani thla aliam meu chuan chona chuan min boral santa a boral theng hian a har chuak le tamia lovani puding lian a thil ton khoming hi chu atangkai tam lo nen tar lang lo mai la arei to deuh hleka kalo hrekim to lo deuh mai thiani kumsang khat zakwa somsari pani kumvel thil thleng dai to khani a khang hun lai khan kan lano pang ang reng viau mai mani ton alo ni chi alo nen soisual te po kanei mai thiani kan len nu dewa mi ti ka hriat tele le khabu ka chhir tang te hian khang pitlan hlui te thil ton kha ka hre thiam chau ni hian ka in sia pitlan hlui hi anula lai tang to hian nula tong tam lo tak mai hian ni a an soidan phei chuan adu zong le amamo zong tak ngel po hi asoi zen lo tin an soi thin kan khot lang walram sang nen hian anin neya anin nei hnulok hian fa po an pom main an indanga nu parek chuan an kho sove a an kho sak po har save viau thin mai pitlan hlui chuan naw chu akeng lok lo ngala an har sat ve emawang chuan buram sanga chu mi thingzaya in hlo te hian rei tak hi aria bo chang po om fo mai hetia puram sanga a in hlo a aria bo hlan chuan pitlan hlui chuan thomak tak te a hre thina achang chuan abul vela chuan midang om ve om ang mai te hian a hre thin ani ome an pa alo hona alo hril chuan puram sanga pangai samve tak chuan I hrisel na lam apan ve dewa chu wangte po chu aniang in en kol uluk deu ingai ani hi a hantilia mai zel boka an pa in hloa chu abole chuan nikha chu pitlan hnui chu amulai ronzen tu anom tatlat mai a har chuan a fen hnuai te po chu alo phel ni maya ma se kongka chu alo in kal thap mai boxi a hlau thong viau maya mi in an hri anga a pasal an hrilang ti mol chu a hlawa midang po chu a hril ngam lo
puram sanga po chu lo hongin aizol lama in hlo tur chuan reilawa a chuak le ta a hemi tum hi chuan pitlan hlui hi apa te in lama a khosa ni ma se ama nei taka om chuan a hlat san du lo nge ni zan amumanga chuan mi pa mel thatak nen hian an lo muduna zing a han tho chu a fen hnuai te chu alo in phel veka zan lama mi pa ne na khosa shep ang mai chuan a taksa te chu anavek mai ani ome zan lama chuan chu amumanga a mu pa chuan amang nge atakti po shiat lo hian aron mut pui fo maya zing a han tho te hian chu tianga alo khosak pui zan chuan a sil fen te hi alo in hlim vek zel mai pitlan hlui chuan angoi ring chuan thil thalo zok a thlen hlavin ngoi bo ring chia chuan ada talawa aru lang rot chuan a chung te chu a shilta trong trai mi te kavin an trong trai tak fawa chuan pitlan hlui ti buai tu tlang wal po chu pitlan hlui chuan a mungai talawa a hun lai kha chuan kan sheve a thilmak ve tak chu ni in ka sia ramhuai khur anti ngei chet na hi ani in ka sia ke chuan mi soi ka siat ni lem lo keima ngei in ka siat pha ka ni a kan khua thil theng hi han soi masale photila moi hi kan ti mai zela a ming tak chu zo moi ni in trong theilo hi ani a zaizir hian biak angai ani an u naw hi an van duai em maya pathum ni in ami ang deuh ber po hi atong fi alo hle a ma se ache zia vel chu mi pa ngai ang thlapani thung kumsang khan zakua somriat khan aboral to nge a moi le anaw mi pa chu an risel thaviau mai thung moi naw po hi tong theilo tho ani a tong theilo ni ma se ache zia vela chuan mi pa ngai an lo na eng ma nei lo an tei mai an fel dun em mai le ngala tong thei pa ngai tak ni se kopuya tan suan an ai om ho lawani moi te unaw hi apa hian thi san to in anu havin an oma anu po hi a risel lo viau mai chung te ani awang chuan moi le anaw tlan chu na thok tu ber an lo ni a bu mun le thlai mun te nei ve in ni tin mai hian anin zui chuak ve thina mitlom ngai te chuan an pui fo mai bok an han tul deuh chang chuan rama te chuan an han riak ve lop thina tho tana riak lotin in rin nia hian an lo hong ve le mai thin voi khat an ram riak lo hong chu nu nawi chu adam lo vak maya an avia mai le ngal an thei tok chuan anin enkol ve a anat dewa wangi nula tlangwal te chuan men puin a thei chuan tran pui an ngai na laya chuan an tran pui ve bok moi te chung kwa chuan leina hnai vai vakan nei lo nen mi po chuan an leina thlom hle maya thla don anin enkol hnu chuan moi po chu a thave sot viau mai anu chu a chak to lo nen anaw tan chuan a enkol ve deuh chota mi in pek turata na tha an tiang te chu a u chu pe ve zelin moi po a chak sot viau mai ama te chuan zunram te po athiar vele theita a ma se achang chuan apum chu aron na le thina ana aron chhuah chang chuan ana thin viau ni turani a thlan fim te hi afar zoi zel maya aw po hi aw pe meu thin lo arum vengal ngal mai thina thinam khoveng te po chuan thatura an rin hnim hnang chi te chu an han hon sak cham chi ve reng bok alua te po aluak bor zel maya a topa chuan mitlom ngai te tran puina in damdo in lama chuan anin entir tangot mai heta po hian kan khotlang shwai tu te chuan an kalpui ve boka an han en hnu chuan naw pai ti chu an mu chuak ta tu fa nge ni ang ti chu zo na ania mi in an pong sual nge nianga anaw fa chu alo pai reng jok ni ama moi an han zo la chuan angai na a shelovin a thin chu arim deuh hlur mai bok si atua te ma chuan angai na chu an shelo tlang hle mai in lama chuan anin shwai hong le ta a hun le ni te chu liam ve zelin moi naw pai po chu alian ve zela a shin a hun chu alo ni chhota reng mai ama rual ban lo alo ni nen an thenom te chuan anaw nei dona chuan damdoi in lama shroin damdoi in lama chuan nu nawi chuan naw chu anei ta a naw anei hlim chuan nu nawi fa chu adu om em maya lompo a hlo viau mai ma se kar ni vel avei nu chuan chu no sen chu aron danglam chhota tlat maya zan khat thil thua a ha chu puitling ha ang mai hian aron trawani chu tu mai po chuan mak chu kan titlang veka kho chung ti ber po ani renga chu tiang chuan mak tak men ron danglam chho zelin apian le ataksa te chu zan ni thumlek chung chuan puitling taksa ang mai chuan aron oma en tu po chu anga aviau mai
thlat ni aliam chuan moi fapa chu adu du hian akal thei tamai ani chu nute phei chu a hne du to thak lo le ngal zanlaya hian nasatak hian atap vak zel maya mitam zok chuan ramhuai fa ani hiti in nai po chu an nei thadu ta hau lo maya hetia an tra hian a pian phung vel chu puitling pian phung ang mai ni ma se a trap thom chu no sen trap thom chu ani tlat boxi mei che tam tak phei chuan a mu po an hungam to lova tharuk mi ani chuan maktak mai hian achin shiat lavin about ringot maya khotlang chuan zongin mizo dana ni sari an zon hnu po chuan an muzo talova moi fapazon na po chu ti top ani tani moi po chuan angai mel em lo viau maya ami tui phei chuwai khat ma atlalo an ti ani anaw pai kharam hoi fa alo pai hi ani thei mai ngem ti chu zo na tam berani keima ton nge hi han soi chun zom vele taila atong tu le a mu ve tu tan lo chuan heng ton hriat te hi chu oi hi har savia win karing ma se atong tu ni ero chuan thei ngil a har viau mai si chuani hi voi khat chukan khuwa hian nula mel thadeu mai hi aron zina chung khat em han thlena tur po nei lovin ama chuan thlenin te zongin khoton tir pufak moi te na chuan a thlenga a mel tha nen mi khwal alo ni le zel bok nen alo thlen zana tang chuan keini po chu nula rim tur chuan kan chuak ve ngala a rim po chu kan varim ve ta nge mai an khuwa te kan han zo chuan an khuwa chu buk tlang ni in a suya anaw an tet lai bo to chu ala dam ringin ko sang te chu fang kwalin chu anaw bo chu ala zon reng thu te a suya a mel le aum dana chuan dot po chu a soi mel lem lo a felin ama chu kom anuam em mai le ngala ama alo mel thaveng bok nen aruk tak chuan kan ngai na tlang viau nin ka sia keipo chu ka bang bik lo rin lo deuh hian acham rei ta phian mai le ngala kan khotlang wal zinga chuan adu zong chu kan ni ve nge ni kan in ngai na chho viau maya ka vei tlut thi ani to ber kar ni vel a han cham ta ka chuan kar ni vel a han cham ta ka chuan in mel du na chu hunrem chang kan nei voi khat na chuan kan chesual ta a chuta chin chu hunrem chang kan mu phothi chuan kan mudun ta fau mai chu tianga kan mudun fau ta ka chuan naw chu akeng tatlat maya ke chuan in nei mai ka du lain ani chuan adu ve hau lo thung thlathum vel a pai hnu chuan thi chu anei le tatlat maya an kholama hon adu le du lo te chu ka han zota in khuwa hian ka cham hri angai atitlat maya chu tia thi te anei le ta ka chuan kabula chuan naw chiat anga aum lo thu le thi anei ringot thu te chu min shila keipo chuan chu tianga aum chu mak kalau ti viau mai ke chuan doctor lama in en tir chu ka du thu ka shila ma se ani chuan angai lawang ti in alo tang tlat mai ke chuan nupuya ka iai lo thu le in nei mai la tia ka som chuan min har ve tlat boxi ke chuan min hmangai tak lawani hi ti in kalung oi lo ti chu ka tilanga chumi zan chuan kan in hau ve deuh nge atuk zana ka vakal le chuan alo om ta hau lo mai pathuam lian te bula chuan in mi khwal hi khoya nge tei chua ka han ti roka pathuam lian chuan tukin jing khan an kholama pan tu alom tin min lo changa min lo nui vur mai keima awang ani churingin ka khongai viau maya athi pu nen hong le ngalin azana zan chuan ka pate bula engkim shilin ka zui ta ngala meichia chutia ram palai lenga ama mai a han kalvel tur chu ka ngai tu chuan ka khongai viau mai samtlang khwa hi kan khwa tang hian ni ni vel zet kalani a ka thei to ka chak chuan samtlang kholam pan chuan ka kal tangar ngara zana pho chuan ka mulo ma se azan ni na chuan ka lo chaw ve to nen mun rem chang lai melin ka mu hil ve ta a chutia ka mu thilai chuan mangmak tak mai hi ka neya ka manga chuan ka lo kopreng to kan khwa mi khwal anga ron lut chu chiang tak hian ka lo mu a khoilaya emo hian min lo hruain kuar khurum thuk deuh maya hian min lo nam thla a ka lo chuak thei reng lo mai pona tang chuan ka thia nu ngai mai chuan za em hian min lo nuya khati khan ithi thleni tang tawng a han ti chuan chu khuar khurum pangvela tang chuan pangang lian deuh mai hian lo wak chuaka ka hlau lutuk chu ka tre tuar mai ka thang har zui ngala kamu mang alo ni hlau chu kalom kher mai khua po chu alo war siar to a ka har nu po chuan ka hlau tlat mai ma se samtlang chu ka hlat to lo nen war trian atang chuan ka kal le ta a
chu hmalama chuan buk tlang khua po chu ka in sir thleng ta buk tlang khua chuan chu nula chu khan zong ngiala ma se tu ma chuan ka mi zon chu an lo hre reng reng lo in tin ka zon chu anu po chuan tu ma chuan an lo hre lawa chu tiang om an hriat lo thu te chu an lo soi zel mai bok si ti chuan beidungin buk tlang khua chuan zan khat riakin atu ka chuan ka hong le ta a zana chuan ka mungam der to lo mumang ka nei le chu ka hlawani ber mai azan khat na chu ka kaltei war ta thaka jing ko en ma deuh chuan kamizon nu ngai mai chu ka hmuta hlol mai ka hmalama chuan dingin min lo en renga enga tinge iom dan tur po min shilova ipong tong chua ngot mai le ka hantia ani chuan min chang lo hian min ron nui ta vak vak mai a mel chu aron dang sot sota mithi thi sen khang vek to hi ang ka ti ber ka hlau chuan tlan let ka han tuma ma se ka tlan thei reng reng lo mai a om na lam ka wa hoi le chuan ka hmuta ha ulo malama chuan ka han tlan le vaka ka lo tlan thei ta viau mai ka thei to ka chak chuan tlan zelin tlai lama chuan kan khua chu ka thleng ta a ka lo zui ve thin kha ramhuai nula alo ni reng mai em niang tun thleng hian ka ngai tuat chhuah hi chuan mak kala ti top thei lovani